Pasalṭha Zachhana bung 34. Heti an ni rawn tlan thleng ta hi Ngurtuaka chuan thim zingah lungngai zetin a lo melh khiau mai a. Hetih lai hian helai lengkir tuikhawh thla sang zet maia tla thla mek Manglinga ṭe khawrh thla rum rum lah kha a reh hmiah tawh mai a. Chutah meuh zawng Ngurtuaka chuan a pa chu thim zingah fim deuh taka kun ngal chunga enin ka pa thil pawi tak a thleng ta e. Kan nau Zachhana ngei chu ka venghim zo ta ngang lova. Hetih takah zawng i ngaihdamna sang ber ka dil e, tiin a pa hmaah chuan a ṭhingṭhi ta hnawk mai a. Heti a ni, a ṭhingṭhit hnawk lai hian a pa chuan thil awm dan a hrethiam nghal vek a. Hetih lai hian hmeichhe hote lah chuan an ral aṭangin hriatna mak tak an lo nei nge ni, an ṭap ta rawi rawi mai a ni. An awm mekna leng kir sangpui mai chung lamah chuan Lalpa Zachhinga leh a khuate chu an inhawr laih mai a. An bul velah te chuan pawi ho te ruang lah chu a let rem rum mai a. Hmun thenkhatah te phei chuan pawi te hi an ban chhum nul chung te, a then te phei chu an bawp chhum deuh nuai la thi si lo ten an tawlhin an tap per pur mai a. An hotu pakhat zawk an pasal tha chhuan tawlawl ber Zachhanan a thah tak Thangphunga ruang lah chu puk chungah chuan a let zui hnuang mai a. Hetih lai hian sawi tuang khan pawi ho te pawh chu hliam tuar la thi chiah lo leh nikhua la hre deuh ruai te chu an bul velah te chuan chutiang chuan thah hlavin tap chungin an tawlh tawk tawk hlawm a. Heng mite hi Thangsuka leh Kapbela te chuan an naute chu tirin that phiar tawh u khai. Hetiang reng renga nu nau pawh zah lo leh thi leh ro tha duh tak avanga tu khua emaw chunga hlei len tute hi chu dam tlak an ni lo ve. An hotute ngei pawh tunah chuan kha an thi fai ta kelh chu a ni ber mai a. Chuvang chuanin tunah hian a nihna ang ang kha nih tir ta law law tawh u tiin an han au ta a. Heti an nin an naute an han fuih chiah tihah hian heng laia hliam tuara la thi lo pawi rual te hi an rak ta chuah chuah mai a. Anni ho hian Lusei tawng te chu an lo thiam silawng ve deuh reuh bawk nen Thangsuka leh Kapbela te thupek hi an hlau em em mai a. Mahse hlau eng ang mahse a tirah thisen an phut hmasa miau mai a. Heng ho an han thah lai meuh hi chuan nunau leh hmeichhia te hian an beng an hup trawk trawk mai a. Rei vak lovah chuan pawi pasal tha chu laia hliam tuara la tawlh trawk trawk te chu an that fai chu a ni ta mai a. Heti an duh ang taka an tih tawh lai hian Lalzachhinga leh a fapa te pahnih Ngurtuaka leh Zaphunga te chu hmun khatah an inrawn laih laih a. Anni hian Zachhana chu an ngaihtuah thu an sawi sap sap hlawm a. Chu mai bakah helai leng kir sang zet mai hnuai lam hi dap dan tur an sawi khawm mek a. Hetih lai hian Lalnu Dartuali leh a fanu te, an mi leh sa dang dang te leh Lalnu Darchawngi leh a fanu Ngurdingpui te pawh chu an inhawr laih laih a. Anni ho hnenah hian Lalzachhinga te pafa hian Zachhana a kim loh thu hi chu an la thlen ngam rih lo va. Mahse hmangaihna mawi tak leh thil ti thei tak hian mi pahnihte thinlungah inhriat tawnna a siam sak miau mai a. Hei vang chiah mai hian Ngurdingpui chu rawn tlan chhuakin a pu anga a en tawh Lalzachhinga chu a rawn kuah ta deuh chat a. Ani hian a pu hnenah hian ka pu khawiah nge Zachhana chu a tap tak le? tiin a han zawt zawi ta sep a. Heti a zawh lai reng pawh hian Ngurdingpui hi a ngaih a tha lo hle tih hriat zetin a mitah chuan mittui a tling piau mai a. Chu tak chu khawvar eng ruai tawh hnuaiah Lalzachhinga chuan a zuk hmu chiang em em mai a. Ani kher hi zawng tunu ang a chang phei chuan fanu tak anga a en a ni miau mai a. Sawi fo tawh angin Ngurdingpui hi a fanu te ho nen pawh unau ang chia in en an ni miau mai a. Hei vang hian Lalzachhinga hian a tukhum thak lo pui chu a han hiat deuh sat sat a. Hetih pah hian lungmuang takin awm tawh khai chemte. Tun hun kan tawngkaiah hian kan tan chuan lungngaihna a inzar riau mai a, marawh chu i u Zachhana nge chu reiloteah kan hmu turah kan ngai e. Helaiah hian khawilai emaw chu ka han dap teh ang tiin a petek ta lawk kha a nia. Tunah zawng hun reiloteah ani chu a rawn let leh thuai turah kan ngai a ni. I nu leh i pi te, i unaunu te hnenah sawn kir leh ta phawt langin. Reilotea i u Zachhana chu kan zingah a rawn let ve leh ngei ang tih hi ka tiam che ni rawh se a han ti zawi sup a. Hetih lai hian Ngurdingpui hian a pu hi a zah em avangin zawi muangin a han inher a. Mahse heti a nu leh mi dang dangte lo awmna lam a pan lai pawh hian a mittui chu dan rual lovin a far zawih zawih tawh mai a. Sawi tawng khan thinlung pum khat an nih miauna hian Ngurdingpuiah hian Zachhana hi ngaihtuahna lian tak a pe miau mai a. Hei tak mai hi Ngurdingpui tan chuan tawrh zawh rual loh khawpa lung ngaihna thlentu ngei. Thih hial pawh a la duh thuaina tur atana thil lo thleng a ni meuh mai. Khiangtlang khaw pasal tha te leh tute pawh chuan an tih tur an ti zo tawh a, tunah hi chuan ni pawh khawchhak kawl kilah chuan a rawn lang raih tawh a. Hetih hun lai hian an pasal tha te thupek ang ngei chuan pawihote luvun te chu an hlep khawm hnuk hi a ni ber tawh mai a. Heng an luvun an hleh te hi lungpui chungah te chuan zar rovin a then te chu an buai viau va. Hetih lai hian Lalzachhinga chuan a pasal tha te chu a han ko khawm a. Heta an ni an rawn kalkhawm hnu hian tun tumah zawng hnehna mak tak chu kan chang a ni ta hawt e, pasal tha te u. He hnehna hming ropui tak leh hun danglam tak te, a hmun hma lah heti taka danglam a ni ta te hian kan huaisen zia a hril a. Chu a chhapah hei kan chet reng lah a rual tha e tih chu nunna kan inchan tam loh danah hian a lang teh kel e. Marawh chu hei kan hriat angin ka fapa Zachhana chu lengkir hnuai lamah a tla thla ngei niin a lang tawh a, kan hetih takah hi chuan Taite hi kan zawn mai pawh a ngai ta awm e. Marawh chu kan hnam pi leh pute dan lo zui ngei leh an lo zam tawh ngei hi kan zui thei lo mai thei a, chu lah kan awmna hmun hma hian a zir loh em avang a ni tih hi kan hriat a ngai a ni. Kan tan chuan helaiah pawihote rama kan tlat reng hi a rem lo hle a. Tunah hian pawi khaw hrang hrang te chu kan kal pel ta nual tih lah tunah hian a hriat teh kel e. Kan chhuak leh lam tur pawh fimkhur kan ngai ta hle a. Chu mai bakah helaiah hian kan tram dawm tur chaw te kan ngaihtuah a ngai ta a ni. Nunau te lah saw sawti zat a tam saw an ni ta mai a. Kan hetih takah hi chuan kan tram dawm tur ngawt pawh hi tam tak a ngai ta a ni a han ti sup a. Hetih lai hian Thangsuka leh Kabela te phei chuan Zachhana hi a bo tih hi an lo la hre mai hlek lo mai a. Hetia Lalpa berin a fapa a bo thu a han sawi takah hian he khai khawiah nge Taitea chu a tap tak ang le? Helai lengkirah hian a tla thla a nih taka phei zawngin a ruang pawh chu kan hmu dawn em ni le? tiin an thian dun chuan an inhrilh ru sap sap tawh mai a. Hetih lai hian anni pahnih hi an hliam nasain Kabela phei chuan a khabe vun chu a awrh hik thi thla hnuang mai a. Ani ang bawkin Thangsuka chu a dar ruh lang rawt khawpin a dar chu a peh duai mai a. Chu mai bakah an naute zingah chuan hliamna tak tak an kat ve nawk mai a. Tun tumah hian mithi chu pali lai an awm ve bawk a. Tin anni bakah hian Ngurtuaka te unau hi an hliam nasain an thisen a chhuak riau mai a. Hei vang hian lal pawh hian an awm dan hi hrethiamin eng emaw chen chu kan chawlh chu a ngai ngei a ni. Kan chawlh chhung hian hahdam thei ang ber leh biru thei ang berin helai hi kan bel anga he kan hun hman chhung hian kan tih tur chu kan tih thuai thuai a ngai a ni. Tunah hian fel takin ro kan rel anga chumi ah chuan Taitea zawng pawl leh kan ei in tur la pawl te chu kan insiam a ngai a ni a rawn ti leh ta a. Hetah hian hliam pawh tuar mah se la kal tawk tawk thei. An vaiin mi sawmli bawr vel chu hmun hniah an han then a. Hmun khat te chu mi sawmah dahin hmun khat te chu sawmthumin an then ta a. Heti hian a tam zawk hian lengkir hnuai hi zuk bih tur a ni e tih chu an rel dan a ni a. Chu an rel dan chu Zachhana chu a ruang tal hmuh tur a ni e tia an rorelna chuan a chhilh ta bawk a. Mahse Lalzachhinga hian a sawi tawh ang bawk khan ngaihdan nghet zet mai a nei miau mai a, chu chu tuna an tlatna ram pawi ram chhungril tak a ni tlat hi a ni. He thil hi a hriat chian avangin Lalzachhinga hian Zachhana an zawn chhung hi ni thum chiah a tuk a, ni thum chhunga an hmuh hman loh chuan anni ho hi an himna tur lamah an kal a ngai tih thu chu a sawi ta a. He a rorel hi Pasaltha Thangsuka leh Kapbela te erawh chuan hnial an hre em em mai a. Anni hi chuan Zachhana hi ni sarih tal han zawn phawt hi chu an duh dan chu a ni deuh hle a. Mahse sawi tawng khan Lalzachhinga, anni aia thil hre chiang zawk hian heng lai hi pawiho ramril lai tak a nih zia hi chiang zawkin a rawn sawi leh a. Heti a ngaihdan a han sawi leh takah hi chuan Thangsuka leh Kabela te pawh hi an hmanhmawh ta hle a. Reilotea a ram thei ei theih ang ang leh sa te la tura chhuak ta te chu an han chhuak thuai a. Heti anni an chhuah lai hian pasaltha pahnihte leh Zaphunga leh Ngurtuaka te unau chuan an kawite chu lengkir hnuai lamah a tlak thlak khan pawh tumin an chhuak ve leh ta a ni. Thangsuka leh Kapbela te hruaina hnuaia kal an ni nachungin Lalfapa pahnih Ngurtuaka leh Zaphunga te chu thuneihna sang tak pek an ni a. Anni unau hian an pasaltha te chu anni aia upa an ni tih hre mahse tun tumah hian an ngaihdan an thawh ve fo tawh reng a. Hetah chiah hian Ngurtuaka chuan he lamah hian i hel leh teh ang u. Helai lengkir inkhawhthlakna hnuai lam khu a phir si riau mai a. Khung lai karah te khuan tui lut thei deuh tur te kha kan luh chu a ngai ta ngei awm e, a han ti zawi sap a. Heti an duhna lamah hruai a han tum takah hi chuan Thangsuka leh Kabela te pawh hian an lo buk chhilh thuai a. Hetia chhim lam deuh hlekah an hel lai hian an chhuk thlakna tur erawh a lo harsa riau va. Mahse helai lo hi chu hmun dang tha tur a awm lo miau mai a. Heng laiah te hian lengkir tawpna lai hrul vela ramhrui uai thla seng sung te hi tanchhan atan hman an tum a ni ber mai a. Rei vak lovah chuan Zaphunga chuan hma a han hruai a. A dawtah hian pasaltha Kapbela leh Thangsuka te an lawn liam thla ta a. Heti anni ho an inkhaithlak vang vang lai hian mi dang zawng te chuan ramhrui hrang hrang te chu bel ve leh in hmun hrang hrang atang chuan an han uai thla ve leh a. Helaia an tawlh thla hi helai lengkir hi a sang bawk nen an buaithlak chhung pawh a rei fe mai a. Hetia fimkhur taka an han tawlh thlak takah hi chuan ni a san deuh raih tawh a lengkir hnuai chung lam sang zet atanga tui rawn inkhawh thla per sung sung chu an han thleng thla a. Heti a hmun meuh an han thlen thlak takah hi chuan lui hi a lian bawk nen helaiah hian suar a lo tam em em mai a. Heti a nih takah hi chuan pasaltha pahnih leh Lalfapa te hian an naute hi fimkhur a tul thu te an lo sawi sap sap a. Helai lengkir hnuaiah hi chuan lui tein chung lam leh a sir lam atang tein a rawn fin tam tawh bawk nen lui tui hi a lo tam phian tawh bawk a. Chu mai bakah helai lui zawm thla zel atang hian sar thli ni awm tak hi a rawn tleh chho hum hum reng mai a. A luanna lai kaw thla ruih te hi a tawn tawn a, lungbang sang fe mai hian a khuap thla ruih mai a. He lungbang atang phei hi chuan an tan chuan lawn ngaihna a vang dawn riavin a hriat a. Chuvang chuan Zachhana hi an hmu leh emaw hmu leh lo emaw an chhoh leh lamah pawh an uai thlakna lam bawkah khan an inpawh chhoh leh chu a ngai dawn a ni. Lalfapa pahnih Ngurtuaka leh Zaphunga te chuan an nava chu khawilai li ah hian nge a awm tak ang tih te, suar hnuai velah te chuan a tla ang em tih te chu an ngaihtuah nasa tawh mai a. Hetih lai hian Thangsuka leh Kapbela te phei chu an lungngaihna chuan a bawhrit hle tawh a. Anni hi sawi fo tawh ang khan a tir ata an ralpui phir sual avanga tun thlenga a nghawng hian a bawhna tawh em em mai a. Hei vang tak hian anni pahnih hian thiam loh hi an inchan em em ringawt tawh mai a. Rei vak lovah chuan an zinga tui thiam zual deuh mi sawmte chu an han inthlang chhuak a. Anni ho hian thih pawh huamin Lalfapa hi zawn an tum thu an sawi ru sap sap hlawm a. Hetih lai hian a thente chuan vau hrul vela thingtuai leh mau te chu an lo sat ang nawk nawk bawk a. Heng mau leh thingtuai an sah te hi suar chhungah chuan hawlh lutin chulai atanga suar chhungah Hruia an kawnga inphih bet chunga chhuk thlak chu an tum dan a ni ber rih a. Hetia mau leh thingtuai li chhunga an dawh luhna chhan pawh hi helai li tak hi pawng zuan thlak hnan mai an ngam chiah loh vang a ni a. A nihna takah chuan lengkir hian helai li zaupui mai hi a siam bakah sawi tawng khan hmun hrang hrangah hian suar a tam riau mai a. Heng suarah te hian tui hian a lak luh vaih zawngin an tan chuan dam chhuah a har dawn ngei tih te chu an han en mai pawh hian a lang reng mai a. Hei vang hian pasal tha leh tlawm ngai te meuh ni mah se awlsam taka an thihna tur insiamsak hi chu tha an ti lo tlang hle tlat a ni. Reiloteah mi sawmte chuan an mau dawh leh thingtuai dawh atang chuan lipui chhung chu an han lut ta ngei a. Anni ho hi an kawngah ramhruia tawn vek an niin ramhrui hi an phih vak a nih chuan pawhchhuah nghal tura tih an ni. Anni ho lut ta hian lengkir hnuaia lipui hi a thuk zia an zuk chian chu a ni ta mai a. Lengkir chhung lipui mawng lam hi a dum hian a dum thla kuk mai a. Heng laia an han lut kual leh hmun hrang hranga an han dap lai te hian lengkir chhunga tui rawn inkhawh thla hian tui kho a siam nasa em em mai bawk a. Hetia tui rawn inkhawh thla hi a kha tawkin a inleh burh leh bur mai thin bawk a. Hetia tui che nasa tak karah hi chuan anni ho hi inhambuai pawh a hlauhawm ta hle a. Thiala phei chu chiang zetin lengkir atanga tui rawn khawh thla tam fe rawn inleh burh burh chuan a la ta nge nge a. Mahse ani hi a inthlun behna hrui mar ta thut chuan pawn lama a hmawr lo chelh ran tute chu ngaihthat lohna a siamsak nasa ta riau mai a. Hetih veleh hian an Lalfapa chuan hmanhmawhin pawt tawh u le. Ani hrui ngei kha phih thuai thuai rawh u tiin thu a rawn pe ta a. Chu veleh ani inthlunna chu an han pawt thuai thuai a. An han pawh chhuah meuh chuan ani hian tui te chu a lo hak nasain a lo thi thelh tawh a lo ni a. Hetih lai hian mi dangte lah chu an buaiin lipui chhungah chuan zachhana ruang emaw? A bitum pa pawi pasaltha Manglinga ruang emaw chu an hmu lo a ni ber mai a. Anni hian engtin nge heng laiah an ruang pawh an hmu ta lo hi mak an ti ta em em mai a. Rei vak lovah chuan a thawh hnih nan an han li luh leh a. Hetia lipui zau tak chhunga an luh leh lai hian an vaiin lipui chhunga lungkhawk rawk lian pui pui te, a mawng zuk thlen hma dum thla kuk tawh kar vela inkarki taka a inrem karki khep khup te chu dap an tum nasa hle a. Hetia a thawh hnihna an han dap leh takah hi chuan hmun pakhatah chuan an zinga pahnihte chu an lut fuh ta ngei a. Helai an luhna lai hi lung lian pui pui insir khupna lai, lipui hnuai lamah kaw phei ruih laiah a ni a. He an thil hmuh hi mihring ke phah hnuai lam lo var deuh pak tawh hi a ni a. Chu veleh anni pahnih chuan chu ruang chu pawh chhuah ngei tumin an han bei phei ta a. Mahse he ruang a lo awmna, a ke a rawn lawrna lai pawh an thlen hma hian an thaw a cham chu a ni ta mai a. He ruang an hmuhna lai lah lipui chhung a thim chin laiah a lo ni bawk si. An chutih takah chuan anni pahnih hian theihtawpin hrui chu an han phih nghek nghek a. Heti an phih ta nghekah hian pawn lama mite chuan anni chu an thaw te a chamin buaina an tawk e tih hriain an lo phih duk ta par par a. Reilotea anni pahnih hi lipui pawn lamah chuan an han phih chhuak a. Anniin lipui pawn lam an dah chhuah theih lai hian lipui hmar hret thuk tawh takah khuan ruang pakhat chu kan hmu e. A awmna lai erawh chu a pukin a rual rem lo riau mai a. Kan hetih takah hi chuan thawchham lo tur kan zingah hian kan inthlan chhuah a ngai ta awm e, an rawn ti ta a. Chutah meuh chuan Pasaltha Thangsuka te pahnih te, an naute leh Lalfapa Ngurtuaka te unau chu an lawmna piah lamah lungngaihna chuan a tuam ta hlup hlup mai a. Anni hian Zasana hi thi tawh sa ah an dah tawhna chungin hetia a ruang ngei nia lang an hmuh thu an sawi takah hi chuan Zasana hi thi turin an lo la phal lo nasa mai tih chu a hriat ta hle a. An naute pahnih lah hian helaia ruang hi lak chhuah vat an duh thu an sawi leh sap sap thin a. An chutih takah chuan an zinga thawchham har deuh tur mi pathum lai chu an han inthlang chhuak leh ta a. Heng mite hi rang takin lipui chhungah hian an han lut leh a. Heti an lut ta hian lipui chhung hmar lam thuk tawh zet chu an zuk pawh ta a. Helaiah hi chuan sawi tawh ang khan eng pawh a lut thei tawh lo tawp hi a ni ber mai a. A tui lah chu a vawtin hnuai lamah lipui chung lama lengkir rawn inkhawh thla chuan lipui vir ang mai hian a virpui ta hut hut mai a. Heti chung hian anni pathum hian thiante ruang zawng kan hlah tur a ni lo ve tih rilru puiin ruang awmna lam hi an han pan lui ngat a. Rei vak lovah chuan he ruang lo inzeh luhna puk deuh reuh laiah hian he ruang hi an luhkhung thei ta a. A va lut hmasa ta ber chuan chu ruang chu a ke rekah manin a kawnga an suihna hrui chu a kut lehlamin a han phih dawt dawt a. He mi hnu hian pawn lama mite chuan chak thei ang berin a inṭawn behna ram hrui chu an rawn phih ta a. Rei vak lovah chuan amah ngei pawh chu thawchham hah hluam hluam khawpin ruang nen chuan pawn lamah an han phih chhuak a. Heti a ni an phih chhuah lai hian a ruang chelh beh hi hnung lam atangin a thiante pahnih hian an rawn dawm ta bawk a. Heti an dawm lai hian anni pathum hi chuan he ruang hi tunge a nih tih chu an chian tawh mai a. Hei vang hian he ruang hi anni pathum hian diriam tak maia thlak thlak leh tak hi an nap hial a. Mahse pawn lama an lalfapa te leh pasaltha ten an lo nghak tih hria chuan anni chuan an han phih chhuak lui hram a. Heti an phih chhuah takah hi chuan he pawi pasaltha Manglinga ruang ngei hi lipui hrul chiah lungpher chungah chuan an han mut ta chawrh a. Heti a ni ruang an han pawh chhuah lai hian Ngurtuaka leh Zaphunga te unau chuan beiseina an neih nasat nen an lu thak lo pui chu an hiat ta nawk nawk mai a. An ni ang bawkin Thangsuka leh Kapbela te chuan pawi ti takin an check deuh hlak nghe nghe a. Rei vak lovah chuan chu ruang chu chian tak hram chu a that thu an han sawi khawm leh a. Heti an sawi khawm takah hi chuan Manglinga ruang ngei a hrawkhrawl te lo chat nuai mai chu an hmu chiang leh zual ta hle a. Hetih lai hian chhun vang lai a kai lai tak a ni a. Manglinga hi amah sawisatu Zachhana ngei hian a thisen hi a hip sak emaw tih turin a hmel leh taksa te reng reng hi a dang var bui tawh mai a. A taksa hi tunah hian a khawng tan chiah a lo ni nghe nghe a. Chuti a nih chuan Zachhana leh Manglinga te hi helai lipui chhungah hian an insual fe awm e tih hi an rin dan a ni ta a. Manglinga hi a hrawkhrawl a chah vek bakah hian a ban ruh ding lam chu a tliak zawi hnuang mai a. Chu mai bakah a khup ruh vei lam chu chiang em em maiin a pelh kawi ngul mai bawk a. Heti khawpa Zachanan lipui chhungah pawh a sawi sa ngei nia an hriat takah hi chuan Lalfapa pahnih te leh an pasal tha te leh an mi leh sa te hian Zachana hi an ngaihsan a zual ta hle a. Tunah ngat hi chuan lipui chhungah heti taka mi a sawi sa theiah hian Zachhana hian pasal tha ropui tak leh thapui ngah tak a ni tih hi a lantir chhiah reng a. Hetih lai hian lipui chheh vel leh suarah te, helai lui kam tawn tawn pangthla lung velah te hi chuan Zachhana hnu hma erawh tumah chuan an hmu lo a ni ber mai a. Ani Zachhana hi heti a nih takah chuan engtin nge an zawn leh tak dawn ni tih chu ngaihtuah ngai tak a ni ta a. Hetih lai hian Lalfapa te pahnih lah chu an lung zur tawh riau mai a. Tunah hian ni lah chuan an chung mai lengkir rawn khawhthlak sung sungna tlang dung lian tak mai chu a pel fel lek lek a ni tawh a. Heti chung hian anni ho hian Zachhana zawn hna hi an bei ngawrh zui hle a. Heti an thawh tum thumnaah hian thlang lam zela suar hmun hlauhawm tak tak te pawh hi an zuk pawh ta a. Heti heng laiah theihtawp an han chhuah leh lai hian Zachhana ruang erawh chu hmuh tur a awm miah lo mai a. Heti chung hian hmun khatah chuan lipui mawnga thing lian tak mai inkhawh lut bul lam therh hriam laiah hian Zachhana puan them ngei nia an hriat chu an hmu ta a. Chu puan them chu a hmutute chuan an lak chhuah hnuah hei ngei hi kan lal fapa puan ven kha niin kan hria e tiin an rawn lek chhuak ta va va a. Chu veleh lal fapa te pahnih Ngurtuaka leh Zaphunga te chu an lo au deuh that that a. Anni hian an nau Zachhana tual puan ngei danglam deuh taka an nu Lalnu Darpui tualin a peh buk angreng a siam lai ngei chu an rawn chian ta a. Heti a nih takah hi chuan anni hian Zachhana hi a la dam an beisei teh nen, Manglinga ruang chauh an hmu ta ah leh a hliam avang te chuan Zachhana chu a la dam an beisei teh nen, an beiseina chu a bo ta deuh duak mai a. Anni ang bawk hian pasal tha pahnih Thangsuka leh Kapbela te pawh chuan thil awm dan chu mak hi an ti ta riau mai a. Chu mai bakah chu lai puan an hmuhna lai thlang deuh hlek atanga lui kam atanga thingtu luang dang rawn lut leh ah chuan thisen lo bo nuaih hi an hmu leh ta tlat mai a. He thisen hi tui per vel chuan eng emaw chen chu a lo tleng tawh na chungin thisen na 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 zawng a hmunah hian a vawt deuh bawk nen a lo khang hman niin an hria a. Hetih lai hian thi khar erawh hi chu a la thar ang reng viau va. Hetia thi khar a lo la bet liai luaiah hian tute mai pawh chu an ngaihthat lohna chuan a bawh buai zual ta hle a. Hetih lai hian pawn lam atangin Ngurtuaka leh Zaphunga te chuan a thisen kha rawn hru tawh u khai naute u. A theih hram chuan kan nau a thisen kha ka pa hnen thlen kan duh a, kha tal khan ka pa lungngaihna hi a hnem mahna le tiin an rawn au vo vo hlawm a. Heti an ni berin Zachhana thisen ngei nia lang hawn tura an tih takah hi chuan an bul vela hna an hmuh theih ang ang te chu chulaia awm te chuan an han pawt chawp nawk nawk a. Chuti an lak theih takah chuan Zachhana thi khar ngei nia lang chu hnah chuan an fun ta a. Heta an han let leh hnu hian thawh dang chu an han la leh ngat ngat a. Mahse hetia thawh tam tak zan thim rak thlenga an han lak leh hnu pawh hian thui fe thleng chuan Zachhana ruang awm leh sul hnu awm chu an hmu leh ta hlek lo mai a. Hetih lai hian khualah chuan a rawn thim hnan chu a ni titih ta mai a. Hetia khua a en loh zui takah hi chuan meichher lah lak kai ngam a ni ta si lo nen an kaina lamah chuan let leh a ngaih thu an hotute chuan an rawn sawi ta a. Kham chung lam, lengkir chung lam sang zet mai an rawn vah chhuah thlen meuh hi chuan leng hawn hun a kai ta hial a. Heti an ni hovin an nau Zachhana an hmuh loh thu an sawi lai hian Lalzachhinga chu a lung zur em em mai a. Mahse ani hi zawng Lalfing leh Laltha tak a nihna te, engkim hi a tuar dam thei mi a nihna te hian a chelh tlat thung a. Heti chung hian Lalzachhinga hian lehlam hawiin a mittui chu a hru deuh fap fap thin a. Hetih lai hian Lalnu leh a fanu te lah chuan beisei nei takin an pasal tha te awmna lam hi an rawn thlek hiang hiang thin a. Anni hian helai puk hi luah chilh nghal mai an lo rawt avangin puk chhungah hian nunau leh hmeichhia leh an khawnbawl thenkhat te chu an lo awm khawm laih tawh a. Hetih lai hian ei in tur la pawl te pawh kha pukah hian an rawn lawi khawm tawh a. Anni hian vanneih thlak takin Bahra leh Ramthei lam te, Vahrit leh Sate te chu an rawn la nual a lo ni a. Rei vak lovah chuan puk chhunga biru lai deuh hlekah mei an chhem laiah an sa te an lo hem hmin lai chu an ni ho chuan an va fin thuai a. Hetah hian Lalzachhinga chuan hun kan la ngah alawm le naute u. Ka fapa ruang chu kan hmu ta lova nih leh hei a thisen tal chu a ute chuan an rawn hawn ta ngei a. He a thisen hi kan ram lamah him taka kan hawn theih dawn tho avangin i lungngai lutuk lovang u tiin a rawn tawng hnem ta hlawm a. Hetih lai hian Ngurdingpuite nufa pawh hreawmna chuan a bawh tak meuh meuh tawh a. Anni nufa hian sawi fo tawh ang khan Lalchhungkua hi an bel tlat bawk nen an hun tawn hi a rit tak meuh meuh hi a ni ber mai a. Hetih lai hian an khawnbawl leh an nupui fanaute pawh zachhana avang chuan mittui tlain an lo inhru sap sap hlawm a. He an chezia hi Lalzachhinga chuan a en ru khiau reng mai a. Hei vang hian kil khatah ngur dingpui insut leh fap thin pawh chu Lalnu hnenah chuan rang taka va ngaihven thuai turin a han tir sap a. Hetih lai hian Lalfapa te pahnih leh an pasal tha te pawh chuan a tuk lama an chet leh dan tur te an lo sawikhawm leh mek a. Heti an nin ro an han rel lai hian zan rei pawh an kai chho ta thuai a. Mahse he an hun tawn avang hian he mi zan hian Chawngtlang Lal Zachhinga leh a khua leh tuite a pasal tha te hi chhin khat pawh an ching lo ti ila kan tisual tampui awm lo ve. Nimin piah atang khan hei kan dan pangngai tein current a awm leh ta lo tawp mai a. Mahse a theih ang angin vawiinniah pawh hian inverter backup nen hetiang hian ka han record leh hram a. Hetih lai hian ka power khawl sa hian min daih ta reng bik lo nen heti chen hi ka rawn record hram a ni tih hi min lo hriatpui leh turin ka ngen cheu a ni.